ole thlir tu te in zawain kum thar chi bai vek ole pathian khong ena le za ngaina awanga kum thar kanan kai le thei hi ama sain pathian hne na lom thu amro se kum thar thu cha toy karon soi le don ania khong aya min lo ngai thlak sak le thau turin kan som cheu ani kan chang in ngana tur lo chiarila chanchin tha zo hana ziak bung som le pali chang ruk thu hi keima hi kong le thu tak le nun na kani keima kal lo chu tu ma pa hne na an thlengai lo ti hi ni se athulal pan kan zatan mal som ro se amen ole tu na kan sirang khan lal isu krista tel lo hian ring tu te na kan be seile kan tum van kanan thlen thei ani lo ni ti chiang takin kan mo ani kum hlui kan man ta ka khan pathian tu lo zong emo keima ni na thra kan ti mi lo thil tam tak lo ti te kan nei mai thei tin kan sul nu po amam viau lo mai thei boka sul nu por tak tak kan lo nu chia to po ani mai thei chu tiang chung chuan pathian za ngai na kan changa bultran thar le turin min soma chu tianga bultran thar le thei tur chuan kum thar min roi thleng ani chuwang chuan unau du tak tunhuna hian i hring nuna indu khop lo na tam tak po inei nge in karing lali swa krista hi i hring nun zin kong hruai tu tan lo thlang ve turin ka som che ani kum liam ta khan isu krista hi kan hring nun zin konga kan lo nei lo po ani mai thei ma se kum ina ero chuan lali su krista nen kan ti don lom ni tiro u isu krista nen leng dun thei turin kan thin lung amalama lanila pathian mangaina wangin afapa isu krista kan tan aron tira he khovela ti chuna thlonin miron pe top mai ani chu thlona thil pek chu lo pomila lo la ila kan nuna hian lo senglu tila kan tan a thale ani isu krista chu kan tan nun nom nan te ania chu tiang zelin kan ni tin nunata na chakna kan nei theina tur poimo tak nei ani ring tu nun chakna le ring tu nun nge na chu lal isu krista nei hi ani le kasoi ang khan hun liam to nuwa wanga har satna la nei mek kan ni mai thei tin kan hun liam to nu kan chui ki rawanga ril ruha na le lungai na te khatiang kan thil ti to awanga a ril ru mang ang te po kan lo lo mai thei kan bible chuan engtin nge ati lo enila isaiah ziaka lo chiarang isaiah bung som nga le panga chang saria chuan misuak sual chuan om dan chu ban san sela mi fellow chuan angai to na te chu ban san bok ro se lalpa hne na kirle ro se ti chuan anin alo khongayang kan pathian hne na kirle ro se anin angai dam na sa khop don sia ti in min hril ani chuwang chuan kan hun liam to nuwa thil thalo ti tam tak po kan lo nei ani mai thei tin dai pel le dai sual te po kan lo nei to po ani mai thei tin ngai to na thalo le bol hlo te po kan lo nei to ani mai thei e chung zong te chu ban sana kan sual te chu kal sana pathian hne na kirle turin min som ani chutia pathian hne na kan kirle chuan kan pathian chuan min lo ngai dam don ani ti chu kan bible chuan chiang takin min hrila chuwang chuan ngai dam thei tu pathian kan nei hi kan van nei hle ani ngai dam thei tu isu krista kan neya chuwang chuan dali isu krista hi kum thara chuan kan nun kong min hruai tu tan i thlangang u ti in kanin cha mol ani thralai tam tak lali isu krista aya mani nom chenna thangjok kan oma chung chuan rei ade lovani tiro u tin khovel hosak na le khovel nom chen na tena kan nun min hne jok tam tak po kan omani
ma se he kum thare ro hi chuan lal Isua Krista hi kan za in I thlangila chu chuan kan tumram min thlen thei don ani khwal zin kan nia he khovel kan cham chung hi chuan he kan khwal zin na khowela hian kai hruai tu kan momo tak zeta he kai hruai tu kan momo em hi chu ti sa takamin kai hruai tu ni lovin tharawa kai hruai tu ani chu tharawa min kai hruai tu tur chulal Isua Krista ani a chu pathian in ammangai na mishing temin mangai na awanga he khovel ta na aron hlana chu ani a Isua Krista lo pian na lomin hun kan mangzo chawa te chuan karlova hei kum thar chu kan lo kai le ta chu alo ni reng mai chuwang chuan he kum thara hian lal Isua Krista nen ti in hun kan mang don lom ni le khwal zin ti omzia hi tiang hian kan soyanga kan zin na tur ram emo khua emo hri chiang em tu min kai hruai tu kan nei lo chuan kan buai hle don ani tum khat po chinaya sang ni som khan kazina ti chuan veng pakhata hian kal turin local train a ka chuang ani ticket kala veng ei maya ka chukna tur kha Egmore station ania amai ro chu kai hruai tu min hruai tu ka nei lo wangin keiman bangbo takin karis ve top maya ka kal ve mia mai ni ti chuanin ticket kan la veya ta chuan rela chuan ka chuang ve taroi mai ani ti chuanin ka chukna tur hmun kha ka hretalowa ka chukna tur hmuna chuan chuk lovin ka chukna tur hmuna tanga stand ni lai hla khan ka chukta ani ti chuanin ka chukna tur hmun ka tlan pelani ti kha midang kan zo khan min hrilta a khu ta itlan pel to ti in min hrilani khalai hmuna khan kai hruai tu lo nei lang chuan ka kalna tur hmun ma hria lo in min hruai selang chuan ka bo lo tur kha ania ti chuanin ka chukna tang chuan local train ticket chu kan la le ta a ti chuan ka tlan kir le ta a ka chukna tura po chuan chuk lo chuan ka tlan pel le ai hla zoka chuan ka thleng le ta ani chu tiang chuan kai hruai tu tha engkim hria min ko hmu tu tur ka kal pui lo awangin khalai hmuna khan ka bo pha ani chuwang chuan tuna hian nang le ke lal Isua Krista nung zui tu inti kan nia kan tumram chuwan kanan thlen ani chuwan kanan thleng tur chuan tu mal kal ngai lo na ani awangin kai hruai tu kan momo a nang le ke hi kan la kal chin lo amun ma po kan la mu chin lova chuwangin kan la mu reng lo thleng tur chuan kan chang in nga na kan chiar tak ang khan lal Isua Krista chu kong le thu tak le nun na nia ama kal lo chu tu ma pa nen an thleng don lo ti thu kan mu kha chuwang chuan Isua Krista hi ho u he kum thar sang ni le som ni pahni atang hi chuan kan nun hruai tu he kan hring nun zin kong long khal tu tan hian isom thewang u chung ku a po ni se Isua Krista hi alaya lo om sela nu pa in kara te nu le fa pa le fa in kara te ngai zong in kara te ko ushana te pola te lal Isua Krista hi min kai hruai tu lo ni sela chu tianga min kai hruai tu ani chuan kan buaina te kan harsana tam tak te hi chin fel ani dona chu mai pialama chuan kan tumram min hruai thleng don ani Isua Krista tel lo na in ro pui tak tak te sumle pai tam nam hun hi anuam reng lo Isua Krista tel na hmuna piang kha mun nuam achang thin ani chuwang chuan thingtlang kil khora po omila inch hebera po omila lal Isua Krista atel phot chuan kan tumram van kanan kan thleng don ani chuwang chuan Isua Krista chena tlak thin lung kan nei apoimo tak zet in fai tak nuam tak
khovel thila po ro pui taka hian lal Isu Krista hi acheng kher lovani achunga cheng ami hringte azirin Isu Krista chu acheng jok ani ti hi kan hre tangaya kan nei nun le nun lo lam pathianin ate lova ka thin lung ama hne na ka pek le pek lo lam ate jok ani chuwang chun thin lung te tu thin lung buk tu mutlang tu pathian ania kan thin lung zong zonga pathian kan hmangaya ahnen kan panchuan kan sual na zong te men ngai dam sak don kan nun kong kai hruai tu ani anga kan tumram van kanan min hruai thleng don ani chuwangin he kum thara hian lal Isu Krista nen ti ila engti khuna nge kan dam lai ni atlak don kan hrelo engti khuna nge i thi dona ka thi don kan hrelo nak tu ka hmuangem ti po kan chiang chuang lo tero u chuwang chuan engti khuna po lo boral ta po ni ila lal Isu Krista nei tu kan ni apoimo tak zet zet ani Isu Krista nei tu kan ni lo chuan engti kong ma in van ram kan thleng thei don lo ani chuwang chun lal Isu Krista hi kan nun lei mu tan mang thevela he kum thar sang ni le som ni pani po hi Isu Krista nen ti in hlan thawangu van khole tuini na min chan tir to a chu van khole tuini na chu he khovela hian kan nun pui tur chu ani chung mi te chu lal Isu Krista lo kal le huna alak turte anhe na kal turte chu kan ni dona chuwang chuan kum ina hian engti khuna nge kan hun alo thlen ve don kan hrelowa engti khuna nge thlana zal kan ni ve don kan hre reng lo ma se lal Isu Krista nei tu kan ni chuan engti khuna po thlana zal ni maila alo kal le huna anhe na lak kan ni ve don ani chuwangin he kan khwal zinna hian harsana tam tak paltlang tur kan neya longkhal tu in thlipui le ruapui kara tuifon kara long akar angin lal Isu Krista nen chuan chung thlipui le ruapui te tuifon kara chuan kan long kar maila engtika ma kan pil don lo ani chuwangin he kan hring nun zin konga hian kan nun long khal tu tan lal Isu Krista thangila sang ni le som ni pahni kan man tur hi lal Isu Krista nen ti thei turin kan thin lung isiam thar thewang u ti in kan in som ani athu lalpan kan zatan mal som ro se amen